Blue Valentine, Chapter 22, Ziaktu Rosie Lalhriatpuii. Mo neitu hi kan tet laia chet chhiatna hlimawm tak tak leh chhuan tlak bik vak lo te tam tak sawi tur ka hria. Mahse, vawiin chu ka thian tha ber hun tawn ropui ber a nih vangin ho lam deuh a liam tir ka duh lo a. Chuvangin, Bob Marley-a'n hmangaihna leh inleichina chungchang a ziah F. Vanlalrochana'n a lehlin hi chhiar chhuah ka duh a ni, tiin min rawn nuih suk a. Chutiang thu Laldawmtluanga'n a rawn sawi chhuak chu ka ring pha ngai lo. Mi thuziah a chhiar vak ngai pawn ka hre lo bawk si. A chhan chu mo neitu hian a nak ruh bo a zawn hmuh tawh hnuah pawh hmangaihna awmzia hi a hrethiam thei lo a, chuvang chuan hei hi an nupa tan ka hlan e, a ti a, lehkha phek inthlep chu a han pharh ta a. Ka chhiar tan dawn, tiin over tak hian a han khuh lui deuh kharh kharh a, chutah. Kan dam chhung hian ṭawm khat chiah kan khawvel vir bingbi leh tir dawrh theitu hi kan tawng niin ka hria. Thlarau dang leh thil nung dang reng reng hnena i la sawi ngai loh thil te i han sawi siam siam a. Ani chuan ngaihnawm ti em emin a lo ngaithla a, a lo hriat belh ve chak bawk a, a tih mek lai chuan, Ka awih lo Laldawm tluang! tiin Petera rawi phur chu a rawn au vak a, kan han nui leh rih. Laldawmtluanga chuan phusa takin a rawn chhan let ka rin nen chutiangin a ti miah lo. Bakah rui ang pawn a awm eih lo mawle. Pangai tak hian a chhiar zawm a. Hmalam hun atana beiseina te in inṭawm a, duhthusam a tak ram chang ngai reng reng lo te, nih ve ngei in tum in nih ngai reng reng tak loh te leh hringnuna beidawnna leh lunghnurna reng reng te chu in tawng tlang vek ṭhin. Thil duhawm tak i tawnin hrilh hlan i nghakhlel em em a, nangmah ang chiahin a lo luam ve dawn tih i hria a ni. I natin a ṭahpui hreh lo che a, i chet chhiatin a nui bawk bawk a, i rilru tina zawngin a khawsa ngai lo a, tling lo leh tlak lo riauva i inhriatna turin engmah ti ngai lo vang. Chuti a hnekin a chawi sang ang che a, i hlawtna leh i mawina te a kawhhmuh fo zawk ang che. Rilru tihahtute. It sikna te, in elna te a kiang ai awm chuan a bo vek ang a, nangmah kha nangmah i ni thei ang a, a chhan chu i nihna ang angin a hmangaih si che a, mi thuziak tawi te te, hla te, ke a kal dawn mai mai te chu i thinlungah rohlu ber a lo chang ang a, i hlimpui kumkhua tawh ang. I naupan lai te chu i mitthla ah a lo lang nawn fo ang a, a feh in a chiang em em ang a, i naupang tha leh ta niin i inhria ang. Rawng te chu a lo mawiin a lo tak bik ang a, ni danga nui tlem tak ni thin te kha i lo nui fo tawh ang a, nilenga hnah a i buai em em chung pawhin phone a tum hnih emaw in han inbiak te kha ni hrehawm tak hahdam taka hman tluan tir theitu che a lo ni tawh ang a, ani kiangah chuan inbiak char char, ti ti char char kher a ngai lo ang a. I bula a lo awm ve ringawt pawh chu i lawmin i thlamuang em em ang a, ni danga i tuipui ngai loh thil te chu i buaipui em em tawh ang a, i tana mi hlu tak tana thil pawimawh tak a nih tawh dawn avangin a nih chu i ve reng thin a, i tih apiangah i ngaihtuah chhuak a, thil ho te leh mawl te mai pawhin amah a hriat chhuah tir thin chiah a, van dum pawl i hmuh mai te, thlifim a lo thawt te leh Kawlkila thlipui lo thawk tur inmun mup mup ah te chuan amah i hriat chhuahna thil a tel zel ang. I thinlung chu a la ti kehsawm vek thei a ni tih hre reng chungin i hawng zau a, thinlung inhawng avang chuan hmangaihna leh hlimna i ngaihtuah phak bak a sang te chu i tawn phah ta a ni. Na thei, lungngai thei, nat inhuam, tawrh inhuam i nihna ah chauh chuan i thinlung chuan lawmna tak tak a chang tih i hmu thei a, a chian em avangin i ngaih a tha lo hial zawk ang. Thian dik tak leh thinlung khat i tawmpui mi i tawng a, ani chu a tawp thlengin i tan a rinawm dawn tih i hriatna ah chuan thlamuanna i hmu a, i nun thlak danglamtu i tawn takah chuan hringnun hrim hrim hi i hriatthiam thin dan ang aiin a lo danglam ta daih a, A hlimawm a, dam man te pawh a awm sawtin i lo hre tawh ang. I beiseina leh him nih a i inhriatna pawh chung zawng zawng chu mihring nunah a bet tlat a ni tih i lo hriatthiam tawh vang a ni. A reh thuap a, tumah tawng emaw phun pawh kan awm lo. Hriau tlari pawh a hriat theih hial ang tihah chuan ka chhiar zo tawh, ramsa maw lutuk ho a rawn ti chiah chu kut biang ri ri dur dur a, ka thiante phusa deuh ho chu an lo haw haw dur dur bawk. Ngununsangi chu ka va melh a, ani chuan min lo en reng a, Ka hmangaih che, ka han ti zawi sup a, a mitah chuan mittui a tling deuh pam a, nui lui deuh sak chungin Keipawn ka hmangaih che, tiin a rawn phun chhuak sep a. A kut chu ka han hmer vawng vawng a. A hla duh ber Muse Records in an sa a, kan nuna a vawi khat ve ve nan kan han lam dun ve ngei bawk a, kan zei lo dun ngang mai. Chu lai tak chu ka duh lutuk, a rawn ti a, a duh lai chang chu hetiang deuh hi a nia. I hmangaihna chu a tak tak a nih phawt chuan midang hmuhah i tih lan chiam kher a ngai lovang. A dik tak zet a nih chuan mi zawng zawngin an hriain an hmu thei ang. A chhan chu tu dang mah an awm loh vangin nang leh kei tih chauh lo chu. Zaikul ri riai riai karah chuan inkuah chial chungin kan ding ve tawp hi ni mai. Nupa tuak thar zawng zawng zingah lam zei lo berah pawh min lo thlang se kan hlimna hi chu a nep bik chuang lovang le. Hotel ah kan riahna turah chuan kan lut a, khum chu rose par senin thinlung shape hian an lo chei a, room chhung hrim hrim chu an lo chei nasa, bathroom pawh a bang chuang lo. Inbual hmasa tura min tih deuh tlat avangin ka hnial duh lo a, inbual ka lo chak ve tawh bawk nen. Hmanhmawh ang reng takin ka inbual sawk sawk a, ka inbual zawh chuan a lut ve nghal a, boxer nen chauh ka awm a, khumah tluk zal ka tum ngial a, ka mawt a chhuak dawn tlatin ka hria a, ka tho a, ka vei ka vei a, Ngurnunsangi lah chu a rawn chhuak har ropui si. Ka insum thei tawh lo, bathroom chu ka va kek a, rawn chhuak tawh rawh ka va ti a, ka rawn chhuak tep, light kha lo off rawh a rawn tih chuan eng light maw ka lo ti a, room kha tiin a rawn au a, a thim tawh em hi ka lo ti let a, a la eng lutuk a rawn ti teh ṭal a, hawi ham. A thu ang chuan khum bulah dim light che engin ka han dah leh te te a, an la rawn chhuak lo fo mai. I rei tawh lutuk, ka lo ti hlur a, bathroom kawngka atang chuan a hmai chauh ti lang hian a rawn dak a, Ka rawn chhuak dawn, coach ah khan lo va thu rawh, min rawn ti a, Enge chuta thut chu? ka tih chuan Ka surprise duh che lawm, nui chungin a rawn ti a, surprise a lawm lo a, min surprise a duh leh thung si, he nu hi chu a mak ve thlawt a ni. Ka va thu leh ta nge nge a, a tawk em? Ka tih chuan Aw, min lo nuih suh ang che a rawn ti a, a lut zui leh ta daih. Second sawm ka chhiar hma ai rawn chhuah loh chuan ka rawn pawt chhuak dawn che nia, i hun a inṭan khat, hnih, thum ka ti tak tak ania Nguri kha kawngka riah chuan ka tawng tawp chawt. Motkawr dum pan zet a taksa ruang am chiang em em a lang thei hain ke lawngin ka lam pan chuan a rawn kal phei zal zal a. Mit khap nachang pawh ka lo hre lo mai thei a ni. A rawn hmai zel a, ka hma zawnah tak chuan a rawn ding a, chet nachang pawh ka hre lo, ka lo thlir ngawih ngawih ringawt mai a ni. A nalh dan chu a u chuak mah mah em aw ka ti ru hial a, mahse u chuak tak pawhin nalh mahse ka ta vek a ni tho tho. Zawi muangin ka mal chungah chuan keimah hmachhawn zawngin a rawn thu thla a, min rawn thawk khum ham ham a, ka sam karah a kut a rawn rawlh a, ka chalin a chal a rawn sik tir a, chutah zawi sap hian ka hmangaih che tih pahin min rawn fawp ta a. Chawl miah lovin kan pahniha kan siam chawp vanram tlafual lei Eden par mawi chu kan chen dun delh delh ta a. A mithmul dum tha leh kual nalh tak chu a che zeuh a, A rawn meng siar siar a, a mitmu rawng dangdai tak chuan min rawn en a, a nui a, ka zak hnuaiah chuan a hmai a rawn phum ta daih a, a zak tih ka hrethiam, ka lo nui hawk mai. Good morning Missus Renthlei tih pah chuan a chhip samah ka zuk fawp zauh a, rawn hawi chhuak chuang lovin Umm morning dar engzat nge? a rawn ti niah niah a, dar kuari dawn tawh ka tih chuan Maw? tih pahin a rawn hawi chhuak a. Chet chhun a tum lai chuan ka lo pawt a, fawh ka tum tih hriat chuan a thlasawn vat a. Movie leh novel vela zingkara infawh vel hi ka ten teh mai ania a rawn ti nih chu ka nui chhuak hawk. A ten awm leh awm loh chu fei la tih pahin ka pawt nghal a, Hei Zothankim a rawn tih rual chuan ka fawp a. Ngurnun sangin a duh tlat loh vangin inneih shooting tih vel pawh kan nei ve lem lo a, kei phei chuan peih lo tak ka ni. Ngurnun sangin duh ta tlat zawk se chu ka tih ngei ngei kha ngai zawk dawn a, ka van nei let ling khawp mai. Mahse, a aia group kan siam a, kan thian hnai tak tak te leh kan chhungte hnai zual deuh deuh ho kan inneihna a lo kal kan hriat ang chin chin group ah chuan kan et a, chutah chuan anmahniin thla an lo lak ang ang kan lan ve na ni kher lo pawh kan thawn tir vek a, chung ho chu a quality that theih dan tur berin kan print a, a then chu kan college hlawm bawk a. Chung ho zawng zawng chu Dawmtluanga'n min buaipui sak vek bawk. Album lianpuia lo chhuah a, inneih hun serh tak kha chu camera tha ve pangai taka ka cousin te lak a nih hlawm avangin a zia ve phian a. A bak erawh chu a nuihzatthlak hlawm viau a ni. Mahse, nakin hnuah a la hlut viau ka ring thung. Chu chu Ngurnunsangi duhthusam a ni bawk a, a duhthusam tih puitlin sak chu ka duhthusam a ni. Honeymoon hmanga zin chhuah chu kan tum ve a, plan te pawh kan siam ve. Mahse, kan vannei ka ti dawn nge, vanduai ka ti zawk dawn pawh ka hre lo. Kan inneihna kar khat pawh tling lovah March ni 20 atangin Covid 19 vangin total lockdown a rawn ni ta thut a. Keini department chu inchhawkin office kan kal a, fimkhur ngai bawk nen, hna tam tho bawk nen kan buai thei mawlh mawlh viau mai. Laptop ah hna thil eng eng emaw ka khawih a, Ngurnunsangi chu khumah mu a, muhil chuang lovin phone a khawih a, a nui leh hak thin. Ehe zo, Ramdini te naute kha a birthday a nih hi, tih pahin a rawn thu chhuak a, chuti maw? Ka ti let satliah a, fanu a nei tih ka hria a, ka hmu lem lo thung. A piang sual angem tih ka ngaihtuah zawm zat a, a chhan chu thisen inzawm hnai lutuk an ni si a. U, i hmu ve tawh em? A duhawm reuh lutuk, a rawn ti a, a lawmawm chu ka lo ti ve ringawt. Lo en ve lawk, tih pah chuan min rawn entir a tum a, Ngai lo, hei thil ka tih laklawh, nangman en la tawk, ka lo ti vat a, van sual tak, a ti a, a, a ke zungpui hi mak reuh lutuk, a rawn ti leh chiah chu ka thil khawih lai ka tawp chawt. Engtin nge awm a? ka tih chuan a tawi lutuk a, bul ang deuh hian a awm hei en rawh tih pah chuan khum atangin a rawn chhuk a, ka bulah a rawn keng hnai a, ke zungpui bul chu ang tak tak hle mai. A nih kha, tinge khatiang ten post a? Chu chu lawm an hmu lawk bik lo aniang a ti mai a, ka chhang tawh lem lo thung. Ka hna bang ka inbual zo bathroom atanga ka chhuak chiah chu bathroom kawngkhar bulah Ngurnunsangi lo ding reng a, bathroom i hmang duh mi? Ka tih chuan lut hing a, Kha tih pahin card khawng deuh rawng pawl hi min pe ngawt a, kan inneih sawmna card kha ni maiin ka hria. Enge a? Tih pah a en chian ka tum chu inneih present a tih chuan ka melh let vat a, a lo nui sen sen a, kan inneih thla khatna chiah nia a ti zui a, Lalpa leh ka lo hre lo. A banah ka pawt a, ka kuah nghal a, tih palh lutuk aw ka lo hre miah lo va ka ti ringawt a, ka inthiam lo tak zet. A hau e, inthlak la, chaw zuk ei ang, tih pah a tal chhuah tum chu i thinrim lo tiraw? ka ti leh hram a, teuh lo mai, uar taka rawn tih chuan ka thlah ve hram a, a thinrim loh tak tak ka beisei. A chhuk hnu chuan a thil min pek chu kan en chiang a, kan wedding invitation card chu lo ni ngei a, a hnung lamah chuan hetiang hian thu lo inziak a, Dear husband, ka hmuh hmasak ber che khan keimah ah hian eng thil emaw inthlak danglam a awm, chu chu tunah chuan hlimna tak tak ka hmu thiam ve ta hi ni, ka hmuh che khan ka hma lam hun ka hmu a, tunah chuan ka en chang apiang che hian ka khawvel ka hmu a, ka engkim ka hun kal tawh. Ka tun hun leh ka hma lam hun thlengin ka duhthusam zawng zawng nangmah ah hian ka hmu ni. Engtik lai pawn ka ngaihtuahna ah hian i awm a, ka khawvel i ni ka ti lo thei lo. Ih maw zo, ka tan bialpa tha ber i ni mai lo a, ka tan chuan mipa tha ber i ni. Hetiang khawp hian ka hlim ve thei ang tih pawh ka ngaihtuah phak lo khawpin min ti hlim a, Chuvang chuan ka hmangaih che a, nitina hmangaih zual deuh deuh che pawh ka tum. Thil engkimah min pui a, ka ti ve thei tih pawh ka rin ngai loh tur nangman ti theiin min siam a, hlim turin min pui a, ka hlimna siam tumin i buai a, hmangaihna chu enge a ni tih min hmuh tir a ni. Ka tana thil min tihsak zawng zawng hi ziak thla dawn ila, ka dam chhung pawn ka ziak chhuak zo chuang lovang. Ka hmangaih che, ka rin phak bak leh ka sawifiah thiam bakin ka hmangaih che, i hrethiam lo hial zawk ang. Ih maw pa a, ni e, pa a ka ti thei tawh che sin, a nuam ka ti, ka hlim, ka hlim tak zet, ka han ko nawn leh teh ang che, ih maw pa a, eng anga pawisa tam tham leh eng anga thil hlu pawhin nang hi chu ka thleng phal ngai lo ang che. Chuvang chuan tu emaw i thik vangin thinrim duh tawh suh. Ka dam chhung hian maw nang aia hmangaih ka nei ngai lovang tih hri hriala ka duh. Ka ta i nih vang hian ka lawm lutuk a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi ngat thin asin. I awi em? Thu dik tak a nih chu. Chuanin thil mak deuh ka han hrilh law law ang che. I lo chhinchhe em ka hre lo. Thla 15 chhung kan inzui ve reng a nia. Thla 15 nih chu ka sawi. A mak i ti ve tho em? Kei hmeichhe sual tak hi thla 15 min zui peih a nih chuan min hmangaih mai loh chu kawng dang i nei lo tak tak a ni ang tiraw? Kawng dang chu nei lo kum khuah rawh aw. Tichuan, tihian thla bak zawng, kan hun la neih bak zawng chu kan pahnih thoin kan hmang zo dun vek dawn nia. Ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che Zothankim. I nupui i ngur nun sangi. Hetianga kut ziak ngeia thu inthawn hi a romantic bik tiraw? Bracket chhungah a dah a, ka nui chhuak hawk. Ka hlim lutuk chu ka â lo chauh a ni. Zanah chuan movie kan en dun a, film thar ai chuan a en hnu hi a inpeih reng zawk a, zan inah pawh a en hnu tho a movie duh ber Crazy Stupid Love kan en dun a, Ryan Gosling a channa hi chu kan en zo hneh ve tawh viauin ka ring. Emma Stone nena Dirty Dancing an lam lai scene hi a duh em em a, a en nawn sek peih. Ryan Gosling-a a duh chhan. Actor dangte ang lo taka a hmel tha vut lo, a sang viau hek bawk lo, mipa ngai ve mai a an zia te. A chan tawhna ah phawt chuan hnehsawh em em vek tih vel a sawi siam siam lai chuan a hmui che vel chu ka lo en reng a. Min rawn en thut in ka thusawi chu i ngaithla miah lo a rawn ti hmarh a, ka ngaithla reng ka tih lai mek chuan kan room kawng kan rawn kick a, ka nu in Bawihah ngur bawih in mu tawh em ni? a rawn tih zawm zat a, Ngur Nunsangi chuan ka va tho ang tih pahin khum atang chuan a tho nghal a, ka tho chhuak ve lo. Lawk aw nu tih pah chuan kawngka hawng a, a hawn rual chuan ka nu chuan Gos i awm dan a dik lo a a rawn ti a, ka tho kang deuh zawk mai. Ngur Nunsangin a chhan hma chuan engtin nge awm ka lo ti vat a, a thaw hah deuh a, Covid a lo kai ve nge ni dawn ni, kan va phei ang, lo muhil lo ula, chanchin ka rawn hrilh ang che u, awm tam pawh kha chi chuang loh a rawn ti duah a, a kal nghal bawk. A hma kha chu ni se Ghost chu ti hian a awm anga a tha leh mai ang ka ti leh ngei ang. Mahse chutiang chuan ka ngaihtuah thei tlat lo, hlauhthawnna in min man tlat. Zo, hlauthawng suh engtin mah awm lovang, min thlamuan tum tak chuan a rawn ti a, Insiam rawh kal ve ang ka ti let a. Ka kawr thlakna tur ka zawng chu mahse ka nu khan a rawn ti chiah ka insum hman lo wardrobe chu ka khar dut a mahse mahse ti lo khan insiam mai rawh tiin ka vin ta hrawk a phu deuh zawk a ka inchhir nghal zat bawk englo ka ka tih leh lai mek chuan a rawn kal phei a helamah hian i kawr lum ho ka dah pangai taka tih pah chuan wardrobe lehlam zawk chu hawng a tawng mai na chang pawh ka hrelo engtin nge khatiang khan ka vin ringawt theih ka hre bik lo a ni. Bawihte ka ka tih leh lai mek chuan min lo pawt chat a, hei ha mai rawh, ka hmai ka va phih lawk ange ka rei lo ang tih pahin ka kawr hak tur min rawn pe a, a kalsawn nghal a, ka en zui tawp ringawt. Inbe miah lovin Ghost te in lamah chuan kan phei a, Christy a covid avangin an chhungkua an quarantine lai mek a lo ni bawk nen a buaithlak duh khawp mai. Ghost chu a zual deuh avangin a zan a zanin ZMC an phur phei a, Julie leh Senin an kalpui a, Midang ka lan phal miau lo a, inah chuan chanchin ngaichangin kan thu vek a, tumah mu kan awm lo. Seni chuan a khat tawkin chanchin a rawn sawi zel a, a sawi dan atangin hmasawnna vak a awm lo a nih hmel a, chhungkua lo inbuatsaih deuh turin a rawn chah. Gosi nu chuan khawsik a nei tel bawk nen kan la hrilh ngam lo va, midang ho chu a rukin an tap, an tap an tap hlawm mai. Ka rilru chuan nupui ka neih hma lawk a Christy-in in khat atanga kum khat a lut leh chhuak awm a tha lo a tih kha ka hre chhuak rum rum a, ka rilru chu a nuam lo sauh a, mahse tu bulah mah ka sawi chhuak duh lo. Ngur Nunsangi bulah leh lek phei chuan kan hlauh ang ngeiin Ghost-i chu ka pu thih hun velah chiah chiah khan a kal ve ta mai. Hmeichhe ho chu an tap chhuak hawm hawm a, Ghost-i nu chu kan hrilh lo thei lo a, A han hria chu a tap khawng a, kan buai nuaih nuaih a, Covid kai leh kai loh pawh kan ngaihtuah thei tawh lo. Ghost-i chu ZMC tangin ambulance in an rawn phur phei a, ka rilru tina em em tu chu a hun neih zawng zawng damdawi inah ngawt a hmang kha ni ber, a thih thlengin. Chutah, kan chhungte leh a thiante tak ngial pawn duh em em mah se, a ruang thlah pawn an rawn kal thei lo va, keimahni tak tak leh kan veng YMA hruaitu pahnih khat, a vuitu Pastor bakin kan thlah thei lo va, chu chuan ka rilru tina tak zet a ni. Lockdown reng rengin kum chu kan hmang zo ve dawn reng mai. Dawma leh Sangzuali pawn October thla ah fapa an nei a, a hmingah Rex Remruattluanga tih an phuah a, a pa chiah chiah a ni mai. A nu Sangzuali chhunna neih pawh ka hre lo, keini erawh kan la nei mai dawn lo a ang viau thung, rai tur ang pawn a la awm lo. Kan chhung hnaite leh hmelhriat tha te atang chuan naute nei ve dawn tawh em tih zawhna chu kan dawng ngun viau a. Kum a han thar a, kan chhungkaw tan mai ni lo, mi zawng zawng tan kum tha ni se ka lo ti ru ve em em. Hrileng chu la awm reng mah se, sorkarin lockdown pawh a thlah dul ve hret hret a, mi sawmnga chin bak punkhawm phal loh a la ni thung. Chulai vel chuan Reuben-a'n nupui nei a tum ve a, an ti fuh phianin ka ring. Insenso a tlem anga mipa leh hmeichhe lam ve ve tan pawh a zangkhai viau ang. Dar khatah daih innei a nih vangin kan hmanhmawh em em hlawm lo va, room-a ka luh chuan Ngurnunsangi chu dressing table hmaah ding chungin a samah eng clip clip emaw nihin a sam chu a lo siam mawlh mawlh a. Engei tih a? ka han tih chuan min hmuh ve reng hi aiah tih a rual a, ka nui suk. Inbal zo tawh maw? ka ti leh a, Aih, ka sam hi ka ti hmasa lawk lo va inbal hmasa rawh a rawn ti zui a, ka aw liam ve mai bawk. Ka inbual zawh chuan a lut ve nghal a, thawmhnaw hak ka la peih loh vangin khumah ka zang thal a, phone ka khawih mai mai a, bathroom kawngkhar chu a rawn ri leh rak, a lut chiah maw tia. Pa a, tia min rawn koh chuan umm tiin ka lo chhang mai a, ka en chuang lo. Hei hi hmang em ni a? a rawn ti leh a, engmaw ka ti let a, ka la en chuang lo. Hei hi, hei hi tih pah chuan ka bulah a rawn ding hnai a, Ka han en chuan face mask a lo ni. Aw hmange tinge? Ka tih chuan khawiah ngei hman a rawn ti leh a, ka hmai a nih lovin face wash a ni lo mi a? Ka tih chuan a rawn nui chhuak phawt a, za takin a nui zui vak vak mai. Enge a? Ka tih chuan a aia zah hian a la nui a, hei hi i hmaiah awi ka thi tiin a rawn nui vak vak a. Enge ka tih chu Ngurnunsang ka lo ti nghut a, hei hi ka kap silna a nih hi maw ka ti tuar a, intimate wash tiin ziah kur hi tiin a rawn nui leh vak vak a, bur mak deuh deuh i tlar nasa em a nih kha ka ti nghut ringawt. Chu pawh ni se khawi maw i hmel a that zual sut phah in ka hria tih pah chuan ka biang tawn tawn a rawn vuan a, chiang deuh mai hian min rawn en a, a nui reng bawk. A kawngah ka lo man a, ka bawh bet nghal a, Ka sam, ka sam hi a chhia nge? a ti chul a, Umm, i sam nge kei? Tunah tak hi chuan ka sam chiah maw? tih leh a bathrobe hak chu pawh phelh ka rual a, ka fawp zui bawk. Chhungkua kan thahnem ve ang reng bawk si a, mi sawmnga chiah chiah chu kan ni thei lo a, kan pel lo thei lo a ni. Duty ho chu an tlawm ngai hlauh a, engmah an sawi bik lo. Inneih chu tluang takin kan zo a, Reuben-a te inneih chu a hahdam thlak bik tak zet a ni. Mu chungin kan phone ve ve kan khawih a, hawi letin ka va melh zawk a, a thil en chu make up tutorial bawk. A vawt min lo kuah teh ka tih chuan ka rin loh takin a che sat sat a, ka kawkah min rawn kuahin a bawp lehlamin min rawn khan chial a, ka nghawng zawnah a rawn thaw lum ham ham bawk. Tinge a? Ka tih chuan engmaw a rawn ti let sep a, ka thui awih vek a, ka tih chuan a rawn nui ri hak a, ka pasal thu ka awih lovin a rawn ti a, ka lo nui thum hak ringawt. Pa a, tia min rawn koh chuan ka nuih za hle a, awi ah nu i, ka han ti let ve a, a rawn nui hak mai. Kan inneih ni a u Malian i sawi khaih la hria em? A tih chuan eng ber kha ka lo ti satliah a, Rose par sen ka ken kha a malsawm lo asin mawle a tih kha a rawn ti teh daih a, chutiang Malian in a lo sawi awm pawh ka lo hre lo va. Chutiang a sawi maw? Ka tih chuan Aw i hre lo maw? A rawn ti let a, Hre lo. A sawi alawm, vawiina u Marami pangpar ken ka hmuh khan ka hre chhuak leh a, a malsawm lo tak tak a nih ka ring. Chutiang a hau em mai, Maliani pawn a sawi ve mai mai aniang ka lo ti ringawt a, ka rilru tak tak chuan hmana puithuana at thlak kan tih thin kha a lo ni vek bik lo ang tih kan chhungkaw thil tawn vel atang khan ka ring ve deuh. Pi leh pu ten an lo sawi thin kha chu zawm hram hram hi a lo fuh berin ka ring. Mahse, Ngurnunsangi chu tihhlauhthawn ka duh lova, chutiang hawi zawng chuan sawipui ka duh lo hrim hrim bawk. Ai, a sawi mai mai lo. Ngaihtuah la, kan inneih hnu lawkah Gos hi boral bawk si, a tih lai mek chuan sawi tawh suh, tiin ka lo pawt chat a. Khatiang puithuana at thlak mai mai a nih kha, pangpar sen ken vang a ni lo. A kal tur chu an kal tho tho dawn alawm, tiin ka lo hnem a. Nia, keini pawh kan la kal ve nga tiraw? a rawn tih leh chuan, Aih, kal dawn lo, ka lo ti hmawk a. A nui hak a, Engei nui a? ka ti nghut. Thil dang daih, Pathian a lo kal hunah teh danglamin kan awm vek ang a, vanramah chuan nupui pasal a awm tawh lo ang a, nupa emaw chhungkua ang pawn kan awm tawh awm si lo a, a nuam duhawm lo e i ti em? a ti daih a. Ka han ngawi deuh vang vang a, a hnu deuhah chuan tih danglama ka lo awm ta nih pawn i laka ka rilru pawt dan hi chu a danglam ngai chuang lo vang ka ti a, a tha ni hram teh se tiin a nui a. Enge min ring na nge? Ka tih chuan ring lutuk e ka mut chhuak tiin a han ham zui bai bai a. Tlai khat ka hna bang ka haw chu ka chhungten lo reh thiap a, tunang hunah hi chuan choka ah an lo ri deuh mam mam thin a nia. Room a lut hmasa lovin choka ah chuan ka va dak a, Ngununsangi chuan amah in eirawng a lo bawl melh melh a, ka thawm pawh hre lo a nih hmel. Ka khuh deuh kharh takah chuan a rawn hawi phei vat a, min hmuh chuan i rawn haw tawh maw? I thawm ka lo hre miah lo a, i chau em? A rawn ti zui zat a, a hmel chu hlim lo reuh hian ka hria a, ka ngaihbel mai mai nge pawh ka hre lo. Chau lo e, khawnge midang? Ka tih chuan ka nu leh pa chuan ei chhuak dawn a, ka ni te inah a rawn ti mai a, Tluangma mi kal ve lo mi? Ka tih leh chuan kal lo tih chauhin min chhang a, a chawhmeh kan lai chu chawk a. Khawnge awm a? Kan ti leh hram a, Ka hre lo a rawn ti nghat a, Maw? Ka hre lo ka ti a rawn ti vin hrak a, tih hrep chuan. Enge thleng a? Awki sang ang reng tak chuan ka zawt a, Engmah a rawn ti. A dinna bulah chuan ka va kal hnai a, a thil chhuan so bawrh bawrh chu en ding ngar a, Enge dik lo awm? Ka ti leh a, min rawn en a, hriatthiam har tak hian. Engmah ka tih chu han inthlak rawh, ngaihsam hmel tak chuan a rawn ti a, ka thaw hak. Min hrilh dawn lo maw? Ka tih chuan a ngawi ta tlat a. Anih chuan Tluangmami chu ka zawt anga ni mai alawm, tih pah a ka phone ka la chhuak tur chu a ngai lo, tih pahin min rawn chhuah a. Tluangmami nen intih thiam lohna an nei tih ka hre thei mai. Anih chuan sawi rawh. Ṭan bik nei suh ang che. A rawn tih deuh nghatah chuan ka bu nghat ringawt a, ka nupui lamah chuan ka tang tlat tur a ni dawn lawm ni? Chu chu Bible ah pawn a chuangin ka hria, mipa chuan a chhungte kalsanin a nupui a vuan ang tih kha a bung leh chang phei chu ka hre lem hlei lo. A thiante mipa thenkhat an lo leng a, living room langsar lai takah a zun lo in a, ka hau hlawm a, mami kha a thinrim a, kei pawh ka thiam lo ve tho, a inleng te hau ringawt tur pawh ka ni lo a, a rawn ti sep sep a. I thiam loh engmah awm loh chu ka han ti dek dek a, ṭan bik nei suh ka tih chu a rawn ti vak a, a va buai thlak ṭhin. Ṭan bik ka nei lo, thu dik ka ṭan mai alawm ka tih pawh chuan aih ṭan bik nei ang tho tho, hre lo ang hmak khan awm la ṭha ber min rawn ti a. Tluangmami chu Lalruatpui te inah chaw ei a lo tum a, ka phone a rawn haw turin ka ti tlat a, min hnial ngam bik lo. A rawn haw a, luhlul ve ve chu an inbe lo chiang khawp mai. Chu kan ei lai chuan boruak tih daih nan eng eng emaw fiamthu te chu ka han thawh a, nuih pawh an nui tha duh chuang lo, mak dun tak an ni. Vanneih thlak takin a tukah chuan ka nu in an pahnihin chawhmeh bazar turin a tir dun a, an chhuah dawn thleng pawha la inngeih lo kha an rawn haw leh meuh chuan hlim dun leh si tak an ni, an naupang chhia dun tak tak a nia aw. Chaw kan ei laiin Ngurnun sangin, Naktuk atangin school ah ka inhlawh ve leh dawn em mawni ka ti deuh a, a rawn tih chuan rang lutukin ka melh vat a, ani chuan ka nu leh pa te en tlat. Ka nu chuan a tha lawm, khawi vengah nge khah? tiin a han zawt zui a, Ngurnun sangi chuan tha takin a chhang a, ka pa pawh chuan ka rin loh deuhin, Kal rawh, in a awm reng chu ninawm em mai, Mami pawh hi hrileng a ziah deuh tawh bawk a, eng emaw ti ve la tha ang, a rawn ti a, kei chu ka ngawi reng, ka lung erawh awi lo tak a ni. Hna thawh chu ka phal lo a ni lo, fa pawh kan la nei lo a, engmah ti lo a in a awm reng chu hreawm a ti ang tih pawh ka hrethiam. Mahse, vawi khat te pawh min sawipui chhin eih lo a, chutianga a rawn sawi ringawt chu ka lung a ti awi lo a ni. Engmah sawi lovin ka ei sawk sawk a, ka kham ta daih a, room ah ka chho tlang nghal a, lungawi lo lutuk chuan veranda ah ka chhuak a, cigarette ka ṭan a, ka thin chu a rem ru em em ringawt mai a ni. Rei fe hnuah room ah chuan a rawn lut a, laptop ka khawih a, a rawn luh pawh chu hre lo ang hmakin ka awm a. Hnai thawk em ni a? A rawn ti a, ka chhang lo. Hre lo ang hmakin ka awm a, ka biak che chu a rawn ti leh hram a, ka insum peih tawh lo. Ka thawk tih chu i hmu mai lo mi? Tiin ka vin hrawk a, a phu deuh zawk a, ngawi reng chuan bathroom lamah kal ta daih a, tunah tak hi chuan inthiam lohna chhe te mah ka nei lo. Laptop chu ka khup thawk a, room atang chuan ka chhuak ta ringawt a. Reuben-a te in lamah ka va leng mai mai a, zan dar sawm vel thleng ka awm a, Ngurnunsangi hmuh ka peih loh vangin ka awm lui a ni ber. Ngawi lawk teh, tunah khan ka hmu peih lo ka ti em ni? Chutiang ngaihtuahna chu ka neih vui khatna a ni ngei ang, mak tak a ni. Inngaihzawn lai ang reng hi inneih hnu chuan a lo ni dawn lo a nih hi ka ti rilru mai. Room a ka va luh chuan a lo mu tawh a, lehlam a hawi avangin a muhil nge hil lo ka hre lo, en kher pawh ka tum chuang lo. Mu mai loh chuan darkar khat vel game khel leh hram ka tum a, sofa ah chuan mu chungin phone ah ka khel a, engtik laiin nge ka lo muthilh ka hre lo. Ka nghawng kham lutuk vang chuan ka chhang harh a, puan ka lo sin reng a, ngur nun sangin min lo sin tir tih ka hre nghal mai. Khum lam ka va melh a, a lo ruak hiau tawh a, khum chu mar takin a lo inthlep. Bathroom atanga ka chhuah chuan room ah lo lut ve chiah a, nui deuh sang hian morning a rawn ti a, ka bu ringawt a, chhan pawh ka chhang lo. I la lungawi lo mi? a rawn ti leh a, tunge lungawi lova ka lo ti deuh hmuk a, a thaw deuh hak mai. Khawngaihin tha deuhin sawi ila, school a thaw ka sawi kha i duh lo ami? a rawn ti ta chiah a. Ka duh leh duh loh ah chuan i buai lo a ni lawm ni? I thu thu lawm, nang te chu i duh dan chiah a khawsa thin i nia tiin ka nui lui hawk a, ka mitah erawh thinrimna a lang chiang ngawt tho in ka ring. Ngawi rengin min en a, a mitmengah chuan a rilru na tih ka hria. En reng duh lovin inhnuaiah ka chhuksan a, dik tak chuan a tap leh a rilru na hmel hmuh hi chu ngaiah ka nei thei hlawl lo. Inbe miah loin chaw kan ei a, hna kal tura ka insiam mawlh mawlh lai chuan room ah a rawn lut a, ngawi rengin inbual tur ni awm takin bathrobe a la a, bathroom lamah a lut zui a, a chhuak dawn a nih loh chuan tun ang hunah a inbual ngai lo, school a kal chu a tum tak tak ngei a ni phawt ang chu. Mood fuh lo lutuk chuan hna ah ka kal a, ka thawhpui te hmuh ah tih lan chu ka duh lo bawrh a, pangai taka lan chu ka tum a, chu chuan nilengin min ti chau vek hian ka hria. Ka haw chuan Tluangmami nen choka ah an lo ri nak nak a, ka nu chuan amah ang rual vel tur inleng a lo nei a, living room ah an lo thu a, ka chauh leh chauh loh min lo zawt vat a, tha takin ka chhang a, chutih lai chuan choka lam chu ka melh phei zawk a, Ngurnunsangi chuan choka leh living room indaidanna kawngkhar bul lawkah dingin min lo en reng a, engmah chu sawi chuang lo a, ka nu hriat turin ka han inbual ange ka ti a, room ah ka chho zui bawk. Ka pa awm lo a, kan pali chauh chuan chaw kan ei a, an ṭam hang chu ka bowl ah ka suak a, ka han hawp chiah chu chi al loh vang nge a hang deuh duap a, tunge an ṭam hi chhum a, bung ang reng taka ka tih chuan Ngurnunsangin keimah tinge a rawn ti sep a, chi thlakna chang pawh i hre lo em ni a, ka han ti hmuk a, ṭawng tum ni awm tak hian a ang zuau a, a ngawi leh ta daih mai. Ka nu chuan, Keima'n thlak lo turin ka ti nih kha, i bowl ah khan al belh la ni mai alawm, min rawn ti nghat a, a mitmengin min rawn melh deuh takah chuan ka ngawi ve hram a. Tluangmamin, Kei chu chi thlak loh hian tui ber ka ti, a rawn ti ve leh a. Ngurnunsangi chuan ngawi rengin chaw ei mial mial a, a ei tui lo tih chu ka hria. Tun tum chauh lo pawh hi intih thiam loh chu kan nei ve ziah a, mahse kan chhungte hriat lai inhauh kan duh ngai lo. Tunah khan eng ka ti zo ta nge pawh ka hrethiam tawh bik lo i a. Zanah pawh kan la inbe eih lo, khum khatah erawh kan mu a, insik kan hlau ve ve emaw tih turin kan inkar chu zau nasa tak a ni. A tukah chuan chhuak tur ang pawn a insiam leh ta miah lo a, mak ka ti ang reng. Ka zawt lem hlei lo a, a chhan chu tlawmah ka la deuh tlat. Office a ka awm laiin amah zawkin min lo call teh hlawl a, tuna kan intih thiam loh hi chu thu hran. A hma pawn office a ka awm lai kher hi chuan min lo be ngai lo tluk a ni. A call ka lak rual chuan enge ka lo ti hmuk a, tha te te in hello ti ve mai ila tih chu ka ngaihtuah zawm zat a, tinge ka rilru hi a tet tak em em ka hrethiam tawh lo, inneihna in a ken tel vek aniang ka ti tawh. I rawn haw hma thei angem? A rawn ti zawi sep a, theih loh hmel enge a? Ka lo ti deuh khawlh a, mite a dam tha vak lo a, tlaiah kan va kal ve lawk dawn em mawni ka ti deuh a rawn ti a, nangmah in han kal la ni mai alawm ka lo ti deuh hlawk a, ka va han sual tak tih tur pawimawh lutuk ka nei pawh ni tawp si lo. Zoa, beidawng tak hian a rawn ti a, ka buai ka dah nia, min chhanna pawh ngaihven tawh lovin ka dah nghal a, a nihna takah chuan rilru hrehawmna ka insiam belh a ni ringawt, ka va han nep tak. Ina ka haw chuan a lo awm lo ngei bawk, ka nu in ka haw min hmuh chuan i rawn haw hma leh si a, in buai viau emaw ka tia a rawn ti a, haw hma leh thei si ka ti ringawt a, Tinge i va tlang nghal mai loh ni? Ngurbawi amah chauhin a kal a, a tih leh chuan ka chhang lem lo a. Ka nu sawi dan chuan chaw ei nghal turin a kal a nih hmel. Kan inneih hnuah a tel lo a, chaw ka ei vawi khatna a ni a, a ni lo deuh hu in ka hria. Ani chuan ka haw tlai pawn min lo nghak hram hram zel kha a nia. Dariat rik dawnah pawh a la rawn haw lo a, ka ngaih a tha lo a, ka chhungte lah chuan an ngaihven loh hmel si. Amah biak chu ka hreh deuh tlat bawk a, a va han hrehawm tak, ka inhriam a ni ringawt. Ka phone ka hum reng avangin message tawn ri keuh chu ka hre nghal a, amah a ni. A message ka hawng chu mite hian min ngai deuh a, ka lo riak lawh lawh mai ang aw tih hi ni a. Aih, rawn haw rawh, va tih mai chu ka duh a, hreh tak chung chuan Aw le tih chiahin ka reply ta zawk a, a hmu a engmah rawn sawi zawm ta chuang lo. Ka mu dawn a, ka muhil thei lo, ka tal ka tal a, va kal a va hruai mai chu ka duh ut ut a, mahse ka tlawm hreh tlat tho bawk si, a hahthlak tak zet. A hma kha chuan a laka tlawm ka hreh ngai lo kha a nia, chu pawh thil mak tak a ni leh pek tawh. Zu in la ka mut theih deuh ka ring a, kan inneih hnuah zu ka in leh ngai lo. Zu ka in chuan min ti mu ve thei hram a, zanah parda ka lo zar lo a ni ngei ang. Ni chhuak eng ut mai chuan ka hmaiah tak a rawn chhawn a, ni hawisan tuma lehlam ka hawi phei tur chu min en rengtu awm ang tlat hian ka hria a. Ka han meng chu Ngurnunsangi chuan khuma thu chungin min lo en reng a, ka phu lo, ka mumangah ka ngai deuh zawk a, ka en reng a engmah pawh ka sawi lo. Tinge min rawn hruaipawi tum miah lo a, a rawn tih chiah chuan a tak ngei a ni tih ka hre chiah a, rang takin ka tho chhuak nghal. Hruai i duh tih ka hre lo alawm bawihte, ka ti a, nia tlawm ngai pawh ni se ka tlawm zel mai ang. Tinge hriat loh, kei chuan i duh zawng te, i thinrimna te, i lungawi lohna te ka hre nghal vek zel a, nang ve chu min hrethiam ve ngai lo reng reng. A han ti nang nang a, a tap mai dawnin ka hria. Hriatthiam i har em alawm, ka tih chuan a rawn thu ngil auh a, thinrim hmel tak hian, Eng nge ka harh bikna, min hmangaihna chu min hrethiam ang, a rawn ti khur hlak hlak a. Ka tih palh, hruai i duh tih hreila chu a zan a zanin ka rawn hruai nghal ang che. Dawt sawi suh, a rawn ti tiau a. A nia lawm, zu ka inphah leh nghal a lo hnai teh, tih pah chuan a banah ka pawt a, ka kuah nghal a, ka hahdam sawng sawngin ka hria. Inneih hnuah inhauh chu a lo hahthlak tak zet a nih hi. Tha takin kan sawi dawn a, a hnaah a kal emaw ka tih kha a kal theih loh tur thu a lo va sawi zawk a lo nia. Hna a chan phah a, keimah avang vekin dil leh rawh ka biak sak ang che ka han ti ngial a, a duh leh tlat tawh lo va, tih lui erawh ka tum tawh lo bur thung. Dawma lo dehydrate a, a lo tlu ni awm e, a zu in a tuar lo a ni deuh ber ang. An inah kan nu nen kan va leng a, Dawma chu a lo muhir a, Rex-a chu Ngurnunsangin a puah a, a awi vel hliau hliau a, Sangzualin, Brandai kha i la hria em? a rawn ti teh thut a, a nui deuh bawk. Eng nge ni chu? ka ti a, ka hriat thu ka sawi kher a ngai lo vang. MIS a inziak thleng asin a rawn ti zawi sep a, Ngurnunsangin a hriat a hlau ve deuh a nih ka ring. Chuti maw a va lawmawm ve? ka ti a, ka lawmpui tak tak bawk. Mahse mipa tha tak tawng se ka duh. Kan department a UDC a pension dawn a, chumi thlah nan chuan kan department ho hotel ah chu kan ei chhuak a, midang in vek laia in loh bik chu nuam ka ti leh pek lova, in veng ru tak chuan ka han in ve leh pek. Ka haw chu zu ka in tih kan nu chuan a lo hre nghal a, dawma dam lo atang khan ka in leh hi hlau lutuk a, ka in leh tih a han hriat chu a thinrim viau a ni. Thinrim ve ka tum lo hrim hrim a, ka thinrim ve ngam lo a ni ber. Inbual turin ka luhsan daih a, ka inbual zo ka ha ka nawt tur chu wash basin chunga thil phek pan thler mai hi ka hmu a, mak ti deuh tak chuan ka han la kang a, he thil hi pregnancy test kit a ni lawm ni? Ka lungphu chu a rang nghal dup dup a, bathroom atang chuan ka chhuak a, Ngurnunsangi chu khumah a lo thu tung auh a, inhauh inpeih at reng ni awm tak hian a awm. A zawnah chuan ka va ding a, hei hi eng nge? ka ti a, min rawn melh chho zawk a, rum ang reng tak hian i hmuh ve reng kha a rawn ti nghat a, a sen pahnihin rin hi rai tihna tiraw? Chiang ngam vak lo chuan ka ti a, a lungawi lo tih chu hre reng mah ila ka hre duh lo der a ni ber. Nang ang engineer ropui chuan i hre lova, ngeiawm tak chuan a rawn ti hmarh a, sawi mai la, Ka ti leh chuan a ngawi hmak a, ka ti ngaihna hre lo chuan a pawi lo ka nu ka zawt mai ang tih pah a kal mai ka tum chu ngai lo kal suh aw aw a dik a mak a rawn ti ta chung chung a, tak tak maw tiin ka hawi let vut a, a lo bu nghat mai ka hnaih nghal ruak a, tak tak maw pa ka ni dawn tak tak maw ka ti nawn leh hram a. Kei chu nu ka ni dawn a, nang chu pa i ni ve dawn nge dawn lo ka la hre lo, a lo ti deuh hmarh a. Tikhan sawi suh, naute khan a hria ang, ka tih chuan a rawn ding chhuak a. Chiang taka min rawn melh chung hian, Ka ti tak tak, kan naute hian nu leh pa zu in mi nei duh lo ang tiraw? a rawn ti a. Duh lo e, ka sim vek dawn alawm, ka lo ti awlsam then a. Nia, kei pawn pa zu in mi neih ka duh ngai lo ang bawkin ka faten pa zu in mi an neih chu ka duh bik lo. Ka rawh, midang zuk hrilh ve ang ka tih chuan nangman zuk hrilh rawh min ti deuh tlat a, enga ti? ka tih chuan ka zak alawm a ti reuh a, Eng ber chu? Kan thil ti lang chiang e a rawn ti a, ka nui a za khawp mai. Chhungkaw inkhawm kan nih laiin ka nu Bible chhiar zo chiah chu ka lo ding ve lawk ka ti a, ka hun a nih dawn pawha hmang duh ngai lo, tlan chhe reng thin ka nih vangin ka ding chu mak ti fe fe chuan min lo melhin ka ring a ni. Naute kan neih tur thu ka sawi chhuah chuan kan hlim dar dar hle a, Ngurnunsangi erawh a zak tih hriat takin a sen chhuak vek, ka nu chuan tawngtaina a hmang chhunzawm bawk. Test kit chu thla ka la a, Laldawmtluanga ka va thawn ve a, a hmuh rual chuan min rawn call nghal zat. A mi a rawn ti nghal ringawt a, Ni e, ni e, pa ka ni dawn, inti thei ru tak chuan ka ti a, Huh, khatiang test kit mai mai kha rin tlak loh, a rawn ti a, Zawnga chu engmah i hre lo, ka lo ti deuh hmuk a, Zothankim, nang ai chuan e, experience chu ka nei hnem deuh ang aw. Test that tir leh rawh, la lawm vak suh. Hmanah pawh kan test a, rin pahnih chu ni ve ngei. Mahse doctor kan va hmuh chu a lo ni tak tak lo, a dik lo ve thei tihna nih chu a rawn tih chuan min ti confi lo zo vek lawm mawle. Fridge a thei tui awm chu glass no ah ka thli chhuak a, kan room a kan nu chho tur chu ka zui chho a, hei hi in rawh ka tih chuan enge a a rawn ti a, serthlum tui ka nu in in turin a ti che ka ti zui nghal zat a. Ka nu ka sawi tel loh chuan a in duh leh lo vang a ni maw? a rawn ti a. Umm, vat vat ka tih chuan a hreh hmel ngang mai. Zung turin ka tho peih tawh lo sin a ti niah niah a, ka khawngaih ru viau nangin test nawn tir leh ngei ka duh si ni. Ka pawm mai ang che, ni loh pawn nautih angin ka thli vel cheng a ka tih chuan a han meng kual lui ralh a. A khat tawkin i zun a chhuak tawh em? Ka va ti sek a, a ning tawh ni ngei ang, chhuak lo ka tih chu ninawm lutuk a lo ti hlawr tawh a, a tho chhuak zat bawk. A tho chhuak ka hmuh rual chuan ka tho ve vat a, eng ei tih dawn? Ka ti nghal a, eng ei hriat le engmah ka ti dawn lo a rawn ti bak hlar a, aw a va han hlauhawm reuh mai mai tak. Mak takin a kalsawn tur chu dinga rawn hawi lehin, Nau tih anga ka zun thli chu i tum tak tak lo tiraw? a rawn ti a, a nui bawk. Tak tak e, ka tih chuan a rawn nui chhuak vak a, a mawt a fawh tawh a nih hmel khawp mai. Zun i sawi i sawi a, ka zun a chhuak, tih pah chuan bathroom lamah kal mai a tum a, ka um zui ve vat. Englo bawihte tih pahin a banah ka va pawt a, Enge a? tiin a rawn hawi let a, Vawi khat chiah test leh la ka tih chuan eng chu a rawn ti a, mak ti hmel a pu deuh bawk. Ngawi rengin ka ipte atangin test kit chu ka la chhuak a, ka pe tawp. Enge awmzia? a rawn ti ha a, a ngaihna hriat loh hmel khawp mai. I test ai ka hmu duh mai mai ania ka tih chuan min ring lo a maw? a rawn ti ram hmak a. Teuh lo, engvangin nge ka rin lo ang che? Laldawmtluanga'n a chiang lo thin a rawn tia chuvang chuan ka ka tih lai mekin ka kuta ka ken lai test kit chu rawn phih thla thut a, bathroom ah chuan a lut nghal a, a awm rei lo ngang mai. A rawn chhuah leh chuan ngawi rengin test kit chu min pe a, line khat a rawn sen a, ka lo thaw dep dep hman. Line hnih a rawn sen ta. Tunah chuan a chiang, pa ka ni ve dawn tawh ngei a nih chu. Ka lawmna hian vana tawng hialin a nia ka rin ni.